Awle, internet signal lamah hian hun eng emaw chen atang khan harsatna kan tawk deuh a, story video ka upload hlei thei lo va, tin chawhchawrawi lama kan story kal lai pawh duhthusamin kan in send hlei thei lo va. Min lo hriatthiam kan beisei kan chawl rei ta khawp mai a, zanin hi kan ti dawn chin anga kan in upload hlawhtlin thei hun hunah lo chhuak ve leh turah kan ngai tawp a, ngaithlatuten min lo hriatthiam kan beisei a, engpawh ni se kan try leh chhin hrim hrim ange. Mihrangte thanna chengrang Pasaltha Phawthira bung sawmpariatna ziaktu Zela Bawi tlung Zingkawl en chian hma chuan rammu turte chuan thui tak an kal der tawh a. A karah zan tam riak lova Zamzo khaw thlen vat a, chuta tanga an khaw tlangval rawn belh turte nena thlan rawn khaw pan chu an tum dan a ni ber a. Valupa Saitawka chuan a talh tum pu vu chung chuan hma a hruai vut vut mai a. A han kal thle vel atang chuan pase hel leh buluk a nih hai thu a cheng mawlh lo ve. Kawrte kam hmun rem lai an thlen chuan rawn dak chhuakin, Khaile, tah hian kan chawfun thatin tukṭhuan bar ila, Ta tang hian ni tlak hnaih lutuk lovin hahdamin buk kan khuar ang a, khawian hma zela kalin kan tum ram chu a hnuk hnaihna lam atang hian zanli riak a thlen kan tum ang a han ti bung vut a. Rawlthar deuh te chuan chawfun chu han that zung zungin tukthuan chu an chawhmeh fun te nen chuan puar takin an ei fel thuai a. Vaibel te puar delh chawlh an neih chhunga an han zuk zawh meuh chuan Saitawka chu khi hui chunga rawn tho chhuakin, Khai aw, ek hma hruai khi phawk khawpin i han bu leh tlut tlut mai teng aw, a han tih chuan tlangval rual sawmnga zet te chu an nui thum hluah hluah a, an tho sung sung a, hma lam panin chung thian chhan thih ngam val rual thi leh ruam khatah Dam leh tlang khatah tia sahrang leh mihrang hma a thiante tawlhsan ngai lo val rual te chuan Zamzo khaw leilung rah ngei tum a. Hmelma te chunga hnam sen len a, mihrang te thanna chengrang au tir leh tur chuan hma lam an pan leh ta thauh thauh mai le. Ni sukchen aia sanga a la awm lai chuan Khuangdawh ram valh Lal Zangena Khawlhring Lal Ramval chu an dai lut ta reng mai le. Zamzo tlangval te chu an chau ang reng hle mai a. Chutianga Nghalbual tlangval te ramhnuai chet an lo zei em em mai leh an chak tlang em em mai chu mak an ti ngei mai. Chulai ram an thleng hman chu mak an ti tawp thei lo a ni ber mai. Zamzo tlangval phanchang ber mai Kapliana chuan Chhe hei le, Ngalbual tlangval te chu ai hniar ang tha zu ni cheu chuan. Hei, kan ram hriat bel ve phak chin ni khatna ah min rahpui chu le. Ka ke zungpui hi ka lo hlauh daih lo maw? A han tih chuan nui dar darin. Chutih lai chuan kawrte tui hna tha tak awmna zawl rai dup mai chu an dai lut mek a. A hmasa bera kal Saitawka chu hawi vut vutin. Umm, helai hnahthial hmun chu siali keuh nan a va it awm em? Keuh tur hmu lo val rual te riang taka zal nan i han hmang tal teh ang, a han tih chuan tlem a naute chu mak tiin an hawi leh lawl lawl a. Val upa vek Suakliana chuan, Naute u, kan upa khan heng lai hnahthial karah hian nula tawmpuia an puan hmawr deh nan a va chak awm em? Mahse nula an awm si lo va, Mipa thiauin mut nan, buk sak nan i han hmang teh ang, a ti na ni e. A han tih chuan an nui hak hlawm a. Saitawka ber chuan a chempui phawrhin an buk hmun tur chu a sial fai tur tur tawh a. Midangte pawh chu innghat vatin an che ve nghal sang sang a. Saitawka chuan ni chu a chal a kut khum meuhin a han thlir a. Umm, Phawthira, Satinliana, Laikunga te ram chhuak tawh ru le. Sachek nei aw. Hmelma nula bir huai ka duh ania, a han tih chuan an nui huk hlawm a. Saitawka vek chuan Phawthira hote kha hmun hniah inthen ula, pakhatin thing in fawm anga, pakhat zawkin rawng in lo bawl tan ang. A bak zawng chuan haw lama helaia kan mut leh theihna turin Buk kan thuam tha char char ang a. Zo hmasa kan inpui vat dawn nia, a han ti leh zung zung a. An chanpual theuhah chuan muang lovin an bur leh ta vat hlawm a. Phawthira te pathum pawn mual hran theuh zawhin zanriah hmeh tur zawng chuan ngaw chhungah chuan an pil bo ta thuai a. Phawthira chu a thlang thingchang hmun thelh hun mai lam pan chuan a kal thauh thauh a. A han hawi vel thuak thuak chuan thil rah ning nawi leia inphum nghal changin a lo nawr thawh a, a lo beihna hnu hma a hmu ta a. Ngunthluk zeta a han en hnu chuan a hnu chu a hlui lo tih a chian thei ta. A han hawi vat vat a. A thlang deuh fah thingkak rem deuh atang chuan chan chi in a hria a. Chu lam chu pan vatin thingah chuan a lawn zawi zawi a. A kak rem lai ber nia a hriatna laiah chuan a thu ta than a. Ni a tlak dawn suar suarah chuan a thiante silai thawm chu a hre ta a. Che heu, an va han tawng hma bik ve mawle. A ti rilru nauh nauh a. Ni a tla fel tih chuan a chhak lamah rawn ri hrawihin chu lama han en chuan ngalchang sum ruk lai tura lian chu a rawn chhuak thla biang biang mai a. Phawthira chuan uluk taka lo tinin a duh lai chen a rawn kal ta maw tih chuan Phawthira silai chu ngaw khawk rum rum chuan a han puak ta thuai mai le. Ngalchang rawn chhuk mek chu tawm tawkin a rawn inbin thla tawp tawp mai a. Phawthira channa bul lawkah chuan keleng bat batin a zal ta raih raih a. Phawthira chuan silai zen chu a han sawh nawk nawk a. A mu lum lutin puan themin a han hnawh a, a han sawh muk leh zat a. A channa atanga chhukin a sanghal kah chu a zang hrui chu a han hlep hlawk a, a paw nawlh a, buk lam pan chuan a haw ve ta vawk vawk a. Buk a han thlen chuan a thianten sazuk ve ve an lo kah an lo la fel chiah lo ni a. Sa kaw chhung an han puah fai a. Zanriah hmeh a a kaw chhungte an chhum chhung chuan an theih chen chen an lo chan ve mawlh mawlh bawk a. Zanriah ei an han peih chuan sanghal kaw chhung leh sazuk kaw chhungte chu hmehin an sachek nen chuan puar takin zanriah chu an bar ta sawk sawk a. Zanriah an bar zawh chuan sa chu chan chhunzawm zung zungin kar lovah Rappuiah chuan an ur ta vut vut a. Zan rei fe men inchhawk a an han ur hnu chuan sa pawh a fip khat ta bawk a. Meng hnuhnung lam te pawh chu tui takin an mu ve ta hlawm a. Zamzo khua chu an mang ang hle tawh mai a. Pawi ho lah chuan chu khua chu nuai chimih thak tumin an rawn nawr tawm na tawh hle mai a. Marliana pawh pasal tha a nihna angin la chak lo hle mah se khawchhan nan leh mipuite him nan chuan ral hmachhawnin a ral thuam nen an khawtlak lam ruamah chuan tlangval te a huikhawm hram hram a, chu erawh chuan awmzia a nei chiang hle thung si a. Zamzo pasal tha chuan dang lap chung chuan mipa chuan thih leh ruam khatah dam leh tlang khatah tiin kan ke hma lamah kan chhe a ngai dawn si a, Hei, heng pawi ral hian vahsan pawh la thei lovin min rawn nawr tawh a ni a. He kan khua hi tlu lo mah se, khaw mipui tam zawk te hi chuan khaw hran belh kan tum tlangin a rinawm tho tho a. Kei chuan hei, kan khaw rawn beih tumtute hmaah hian ka lu ka hlauh lo a nih chuan, Kei leh ka nupui fanaute chuan Nghalbual khua pan kan tum a. Ka fapa Rawlthar leh a ute chu Nghalbual khaw panna khan hnai lamah tukin khaw en hma khan an put liam tawh a. In nupui fanau, in farnute himna in duh a nih chuan chu lam pan ve tur chuan mipa pakhat kaihhruaina hnuaiah khaw thim veleh hian chhuah tir ang che u. Chhim lam kawr te saw zawh se, an per kaina hmunah chuan ka fapa in per zepin a dir them a tar ang, a han tih chuan a naute chuan an han ngaihtuah a. An pasal tha, sa leh ral a tlan ngai hauh lo, a taksa la chak lo leh rim tawng avanga dang var pap maiin Thinlung nat hmel taka an khua a thlir vawng vawng mai chu thlirin a then phei chuan en hrehawm an ti kher mai. Kha chen ka khua leh tui tan ti a, theitawp chhuah a lo dinhliah ve tang tang khua. Hum thei lo tura inngai a mang anna hmel a lo lang chu tu tan nge hmuhnawm tling thei teh lul ang le. Kum nau deuh te phei chuan mittui kha per sak sakin an zinga mi Valupa chuan, Aw le, pasal tha. Zanina an kaina thleng chu nunaute kan zuk thla ang a, tlangval pathum hona hnuaiah Nghalbual khua chu an pan ang. Keini erawh chuan an hmel hmu leh tawh lo turin hmelma te kan thisen far ral raih thleng kan pawm chilh ang. Tumah salah an kai hek lo ang. Lalpa hian kal ve chu a duh dawn hauh lo va. Chu chu tlangval parukin inveng tur a ni ang. In ruang an kan hma chuan lal hi pawi ho hian an tawk tur a ni lo ang, a han ti dap dap a. A zan thumna zan khawian hma deuhah chuan Zamzo khua chu nunaute chuan an chhuahsan ta dul dul a. An khaw hmuh theihna hmun atanga an khaw zawn an han thlir chuan pawi ho leh an mipa te chu an innuaina hle tih hriat tak chuan silai a puak tuar tuar a. Na tuar thawm chiau vawng vawng leh au lawng lawng thawm a awm reng a. Chutia an thlir reng lai chuan khuaah chuan veng mawng lam atangin kangme a rawn chhuak sen ta zuai zuai mai. An hruaitute zinga mi tlangval pakhat chuan Khaile, i kal vat vat ang u. Kan hnu hma an hmuh hun chuan min rawn um ngei dawn a nia. A han tih chuan hreh tak chuan nutling leh nula pitar putar te chuan an mittui chu an hru fap fap a. An khaw kang mek chu hnuchhawnin an theih tawk a chak chuan an kal ve ta sauh sauh a. Ngalbual tlangval te pawh an buk an rawn chhuahsan thui ve tawh hle a. Zamzo tlangval ten hma hruai ve tawhin Sam takin chhim lam khan kawng hnai te chu an pawh a, chuta tang chuan Zamzo khaw pan chuan an kal sauh sauh a. Chutia an kal chu a hmasa a kal Kaplinga chu hma lam panin a tlan ta hlawk hlawk mai. An pasal tha chhungkua, a fanute pahnih mittui tla zawih zawih leh an nutra pa in an hnu dawl a hnung lam hawi zawk zawk chunga an lam pana rawn kal a han hmuh chuan Chhingi, nu hrang, enge thil awmzia? tiin a va pawh rawi mai a. Marliana, Zamzo khaw pasal tha nupui chuan, Kan pa te leh kan tlangval te chuan theihtawp chhuah a lo dan an tum a, bual khaw pan turin min rawn chhuah ruk tir a ni. Keini lo nunau te pawh an rawn tirh ka ring, tia an inbiak buai lai chuan Ngalbual tlangval rual ralthuam famkima inthuam te an han hmu chu Pi Hrangziki chu a mittui a rawn luang zawih zawih a. An val upa Saitawna chu melhin, Tlangval te u, hmanhmawh rawh u. Ka pasal khan a thiante tawlhsantu nih duh loin damsam lo chungin hmelma te lo dan a tum ve hram hram asin. A han ti zet chuan Phawthira thinlung a hneh hle mai le. An val upa te pawh mitmei hman tawh lo chuan Rawlthar ho kha mi sawmli rawn hmasa ru, khawnge Ngalbual val rual te kan rawn kal e, pasal tha, i chengrang leh i hnam sen lo chelh rawh aw. Ti rawh le, tia Kaplinga chu enin, Kawng hnai lai zelah min han leupui rawh le, a han tih chuan Kaplinga chu tho phatin chak takin kawng chu pen sanin khan ruk an khaw panna lam chu chak tak mai chuan a panpui ta puat puat mai le. Ngalbual tlangval te ngaw kara an han tlan leu puat puat mai chu tu han khan chi niin a lang mawlh lo ve. Khan chu a lo hnai hle tak mai a, lo fing thum vel an tlan chuan khawdai an thleng chu a ni der mai. Silai chu khawchhung lamah chuan a ri phauh phauh a. An inpawmchilh tih hriat tak chuan mipa inhrosa thawm a ri nghal a. Phawthira chuan a silai chu hnung puakin a chempui a phawi a, a kut lehlamin fei tle vur mai a lek bawk a. Chak lutuk mai chuan khawchhung lamah a dawk chhuak ta pur pur mai le. A hnungah chuan nghalbual rawl thar te chu an rawn dawk chhuak ve puat puat mai bawk a. Lalmuala Zamzo pasal tha leh a naute mi 30 vel an lo dan khawm zinga thawk leh khat a khawi lam tlangval rual nge rawn zuang lut ve ta mai le tia pawi ho an han hawi hai chu an lu a lir tawp tawp hi a ni ber mai. Phawthira chuan Hmarliana chau tawh tak chu va din hliahin Pasal tha, thla phang suh, ngalbual kual te kan rawn thleng a nia. I naute nen khan silai lo sawh ula, a tul hunah hmang turin lo inpeih ru, a han ti a. Zamzo Lalmuala chuan thisen a per chuai chuai a, mi ruang chu a let nel nul bawk a. Ngalbual tlangval te hawina lam chu a kaw duak duak hi a ni ber mai. Phawthiran kawtchhuah lam atanga pawi pasal tha te ho an lam pana rawn tlan te a hmuh chuan ring takin Zamzo pasal tha tunah le kawtchhuah lama mite saw a han ti tuar mai a, chu veleh Zamzo khua te silai chu a puak zawt zawt mai le. Pawi ho chu an tlu phawk phawk a, phen tur an zawn mek lai chuan an sir tin atang chuan silai na men lovin a rawn puak ta zawih zawih mai le. Pawi ho chu paih ang thlawrh thlawrh hian an tlu tawp tawp a. Pawi pasal tha palian tak chhip a sam tel ngauh mai chu Phawthira chuan a pan ngauh ngauh mai a. Chu thil lo hmutu Satinliana leh Laikunga te chuan a kaihza rawn veng vatin An kalkawng chu an rawn hma kaw hneh hle mai a. Phawthira chuan ring rap thlak tak mai a pawi pasal tha chu a fei a kawh vah pah chuan, Nang pawi mawng kha khan kan Luseipui khua dimna nei lovin i lo bei a maw? Kei Phawthira Ngalbual khua Phawkṭiala fapa hian i lu kha sah lamah ka khai ngei ang, tiin chu pawi pa lamah chuan a dawk chhuak zawk mai a. Chu veleh chu pawi pa chuan a fei ken chuan a rawn khawh fur mai a, mahse Phawthira chu lo thle zauhin a sirah chuan fei chu a thlawk tlang puat a. Phawthira chu sang taka zuangin chu pawi pa chu a han chhuk sah nghek mai a, chutah hnuai lamah inher kual zawkin pawi pa nak chu a han sat thler hawk mai le. Pawi pa chu a chiau thawt a. A chem rinchhana a rawn ṭhingṭhi chhuak leh chiah chu Phawthira chem chu a phe zuai a, pawi pa lu chu a tla hrang ta tawp mai le. Ngalbual tlangval te chu an chen a bawk a, pawi ho chu mi pathum bak an zuah hauh lo mai. Chung an zuah te pawh chu hliam tuar lo an awm lo. Saitawka chuan a talh tum vilik vulh vulh chung chuan Lal lu nei tawh lova let reng lam chu kawkin, Nangni thlan rawn ho hian kan lu sei Lal in rawn that a maw? Nangni ang hian Lal thisen kai em hi chu kut kan thlak ngai lo asin. In Lal chu ka zuah bik hauh lovang le, tih pah chuan an mi man pakhat tukhumah chuan a talh tum chuan a han hlap nghek mai a. Chu pawipa lu chu a keh per chuai mai a, tlangval la damte pahnih chuan an hlau kher mai. Zun che zawih zawihin nun hram turin an ngen lawm lawm a. Saitawka chuan pakhat zawk chu han phih ding lawpin, In khaw lam pan la, in lal chu han hrilh rawh. Nunau pawh khawih hreh lo khua te hi Ngalbual khaw tlangval te hian kan rawn ching dar vek dawn che u. I thianpa erawh chu kawngchin min hrilh a, kan rualin a rawn kal ang, a han ti thum chuk chuk a. Saitawka chu rawn hawi chhuakin, Ruangte kha mi 20 khan han fawmkhawm ula, mi 20 vekin chhawlbuk lo zar ula, Zamzo tlangvalte leh mi la bang zawng khan kan thiante zalhna tur lo khuar ula, chhawlbukin zarah hian hliamte kha dah ula, Kha, bawlpu ka rawn hruai let leh kha, a han tih chuan an phe sung sung a. Kar loah chuan an insingsa fel thei hram a. Khua in awm zawng zawng a kan vek avang chuan an khaw hmar lam puk lian tak lamah chuan zan riah tumin an inthiar lut nghauh nghauh a. Phawthira leh a naute mi pathum chuan in kang bangah khawm tlak awm ang ang chu la khawmin Sia leh ran dang pawh chu an awmna turte siam sakin an buai hle mai a. Vawkin chaw lo ngen rawl nen, kal nen an inbeih laia kut tuar lo awm ve vawk pathum ngawt chu an talh tawp mai a. Chumi sathiar pawl an awm ve nen an buai mep mep ngei mai. Phawthira te phei chu in kangah kang bang hai tih takah an hawi mang nuau mai a. Rawlthar pahnihin sa lamah mi an thah te lu chu an lo khai ve mawlh mawlh mai bawk nen. Saitawka chuan, Awle, hei kan dinhmun chu kan chhang chhe nuai mai si a, chuvangin Zamzo khaw tlangval panga hi Phawthiran a ho anga, Sehuang te, Vawkhuang te, ar te khi han vengin han riah chilh mai ula, tiin daihnaiah chuan mi pathum vel lek lekin an insem darh a. Pawi ral chu an rawn lan leh palh pawh a, hmelma te lo hmu vat thei turin an mu far mai dawn a ni. Phawthira te pawh an han chawlh ve thei meuh chuan lenghawn ar khuan a pel daih tawh a. Zawlbuk kiangah chuan dap kaih kul hnuaiah a naute mi panga nen chuan an thu thap a. Lalmualah chuan meipui chhepin Tlangval sawm rual vel chu an titi laih laih a, chutih lai chuan veng chhak lam atangin patling hi a rawn nui ta uar uar mai a. Meipui bula thu te chuan chu lam chu thlir thupin thlamang lai a ni si nen hmuh thui a har ngei mai. Phawthira chuan hrehawm pawh a lang lo chuan vaibel pak hlat hlatin Chung lama arsi lang phe sep sep te chu a thlir ran a. Chutih lai chuan patling chu a rawn nui leh chiam mai a. Phawthira chuan an nau pakhat chu tirin, Tlangval, meipui bula thu te saw va hrilh la, Sapui a nih chu, ran kha vel uluk rawh se a ti va ti ta che. A han tih chuan tlangval chuan Lalmuala awmte lam chu a pan nghal thuai a. Phawthira chuan. Ran hual vel khan mei han chhep ula, i mu hahdam tawh ang u, tiin a han au lang lang a. Ran an khungkhawmna huang bul velah chuan mei chu hmun eng emaw zaah chuan an han chhem a. Chumi zawh chuan mu turin an rawn kal ve ta thuai a. Mu ve vatin an chau tlang bawk a, kar lovah chuan an muhil ta thuai a. Zing kawl lo engin Zamzo khaw leilung a rawn chhun en chuan a hmuh a nuam lo kher mai le. Thisen luanna khawn ei uai tawh te leh in kang bang te chu hmuh tur awm chhun chu a ni mai si a. Khaw chhungah chuan val upa te leh pasal tha te chuan Phawthira te riahna dap kaih kul hnuaiah chuan ropui an rel ta map map mai a. Val upa Saitawka chuan, Aw le, Kan dinhmun hi laiking tui phum ang chauh kan ni ta mai si a. Mahse, Ngalbual khaw tlangvalte hma zawnah kawng har a awm tur a ni lo. Upa minin tlangvalte kai hruai tura min ruatna hi hlen lo zawng leh fual zawnga ka uai dawn ai che u chuan pasal tha te u ka lu hi in tan mai dawn nia. Chu chu ka ngaihdan a ni a. Kei leh ka naute hian kan finna kan thawhkhawm zel ang a, chumi um pha tur chuan pheikhai kan vawr za bawk tur a ni. Hei, kan tum angin Zamzo khua chu kan hum hman ta si lo va, nunau zingah tlangval panga kan let tir leh kha a ni a. Kan khawram val an dai luh tawh ngei pawh ka ring a, heng ranrualte khalh haw tur hian tlangval sawm an let leh ang a, kan khaw lamah lam kal an intir hmasa ang a, kan raltlan chhungkua te khan heng rante hi insem se ka duh a ni, a han tih chuan Satinliana chuan Kan valupa chuan a ngaihtuah kim na rawh e. Kan belh hlak duh chu, hei, Zamzo pasal tha hi a la chak lo si a, kan khaw lama let tur te zingah hian tel se ka va duh em? A han tih chuan midang te pawh chuan an lo pawm tliar tliar a. Ngalbual khua te chuan an nun phung pangai zel an zawh tlang dawn emaw an tih mek lai chuan Tuk khat chu lal leh upa te an titi laih laih laiin lal inchhungah rawn luh dil thawm a awm ta tlat mai a. Lut tura lalnu in a lo chhawn hnu chuan tleirawl la naupang tak hi chau tih hriat tak hian a rawn pen lut chat chat a. Lalsavunga chuan, Taia, khawi lam khawmi leh sa ngei nih le? Eng thu hla ah ka lal inchhung rawn chuangkai ngei nih le? a han ti dam dap a. Chu tleirawl chuan lal leh upa te pawh zah zo tawh lo chuan lal chhuatpuiah chuan thut hnawk pahin thawk a han la halh halh a. Lal fanu Chawngmawiin haileng no a tui a rawn pek chu a han inkhawlh khawlh zawh chuan Lal fanu ka lawm e rawn ti sapin Lalpa lam chu a rawn hawi a. Lalpa, kei hi Hrangphura, Hmarliana fapa Zamzo khua ka ni a, a han tih chuan Nghalbual lal leh Lal upa te chu an ding suau mai le. Upa pakhat chuan, Chu, kan tlangval te kha an che fuh lo vem ni? a rawn ti a. An hmelah chuan hlauhthawnna na men lo a rawn lang nghal hlawm a. Chu tlangval la naupang tak chuan, Lalpa, i tlangval te chu an rawn tlai hret niin ka hria, ka chiang lo. Tia an chanchin a han sawi zawh chuan, Khawdaiah sawn ka nu leh ka farnute pahnih chau takin kal thei tawh lovin an awm a ni, a han ti zawm a. Chumi rual chuan Phawkṭiala chuan tlangaupa chu melhin, I tih tur i hria ang maw? tih pah chuan a chhuak ve nghal thuai a. Inah insiam sawk sawkin chung nufa khawngaihthlak tak te lam tur chuan tlangval rawn pungkhawm mi sawmnga dawn te chu an liam nghal thuai a. Phawkṭiala chuan hma hruaiin a hnungah chuan zachhawn a, Thangrema ten an zui nghal zat bawk a. Pi Hrangi te nufa awmna an va thlen chuan an eitur ken sak te chu hmangaihna leh lainatna nen chuan an han hlui sawk sawk a. Chung nufa te chuan mittui nen chuan an han ei ve hram a. Pi Hrangi chuan Phawkṭiala chu enin tham ṭiak hian Kan hnungah keini ang tho nu nau hi an rawn kal ve ka ring a, chung mite chu khawngaihin pui hram teh u, a han tih chuan Upa Nek Liana chuan phawk ṭiala hnenah chuan, Nang viak ṭha zawkah, tlangval sawm rual nen heng mite hi khaw lam kan lo panpui ang a, nangin tlangvalte a ṭul anga sem darh tham hruaiin. An hnu hi han thual teh un. A han tih chuan Phawkṭiala chuan a u zawk thu chu zawmin tlangval tam zawk nen chuan Zamzo khaw lam aṭanga rawn kal te sul chu zawh letin an kal liam ta thuai a. Ni a van laizawl vel lai chuan kawrte ruam an thleng a, an chawfun phawrhin chawchhun an fak sawk sawk a. Rei chawl lovin an kal leh ta par par a, thui pawh an kal hman lo tih chuan Pi Hrangi sawi ang ngeiin nunau te chu an tawk ta ngei reng a. Phawkṭiala chuan, Zamzo mipuite u, min hlau suh u, min hlau suh u. Ngalbual khawmi leh sa te kan ni e. Rawn hmuak tur cheu a rawn kal kan ni e. A han tih tak dap dapah chuan Hmeichhe ho lungno an lo insum fan fanna chu lawm vang a rawn puak chhuakin an biangah mittui a rawn luang a, Ngalbual tlangval te chu la hre ngai hauh lo mahse kuahin nu thenkhat te lawm avanga insumna chu puak kehin an tap rawi rawi a, an thawmna zualpui a han reh chuan Phawkṭiala chuan Khaile, heng mipuite hi sawlai kan chawlhna kawrte kamah khan tlangval sawmten lo va chawlhpui ula, hei an rawn indawt zut emaw, pawi ralin an rawn um emaw a ni thei a, chuvangin Zachhawna leh Thangrema ho khan fimkhur takin an hnu hi zawh let leh zar zar ula kan tlangvalte pawh ratin chumi hnuah thuchhia thu tha lamkal tlangval pathumin rawn tir leh mai dawn nia. Faisa kha let leh tur te khan han pai belh tir ula, a han tih chuan insiam rual sang sangin an inthen zui chu a ni ta mai a. Zachhawna te chuan hmanhmawh taka an han kal leh par par hnu tlai lam chuan Phawthira te riah hmun buk an sak chu an va thleng ta a. Zachhawna chuan Thangrema hnenah chuan, Thanga, hei kan naute hi kal chauhpui vak ai chuan tah hian zan mu mai ila, Naktuk thim ṭin hmain kan kal leh zawk dawn em niang? a han ti a. An val upa Kawlkhama chuan, Chhawna, a dik a ni. Tiru, inbuatsaih vat ila, hahdam hma kan mamawh e, a han ti a. Buk mamawh ang te chu la khawm sang sangin an han inpeih hnu chuan zanriah bar thuaiin an tlu zal ta thuai a. Phawthira ten Zamzo pasal tha hmar lian a, an khaw lama lo va let tura an tih chu a lo duh lo nasa mai si a. Tilui thei lovin Zamzo val upa Kailiana ho chuan ranrual chu Nghalbual khaw lam pan chuan an liam ve ta hlawm a. Hmar liana a la chak lo avang chuan Saitawka chuan tihian ro a han rel leh ta a. Satin Liana leh Phawthira ho hian Lentlang khan hnaihah lo han inkulh ula, hei kan pasal tha hi a zia awm hretah kan rawn pawh ve mai ang che u, tichuan a fuhin ka ring. Eng emaw thil thar a awm chuan lamkal in rawn tlan tir thuai dawn nia, a ti ta a. Phawthira te pawh chuan an val upa remruatna chu pawmin Lentlang lamah chuan tlangval 30 vel nen an chhuak ve leh ta a. A nikhat niin an ban hman loh avang chuan a karah riah hmun sualin an buai laih laih a. An riah hmun sualna an thlen har deuh vangin zanriah an bar tlai hle a. An han ei fel meuh chuan lenghawn ar khuan hun a pel hneh hle tawh a. Zanriah an ei kham chuan tumah meng rei lo chuan an mu ta thuai hlawm a. A tuk zingah chuan Zachhawna leh a naute chu khaw en hmaah kal an ni bawk a, khua a han en meuh chuan an kal thui tawh hle mai a. An hma mual an han kal leh chu an hma lamah chuan anmahni tawk zawngin ran khalh thawm ri lauh lauh leh Vawk nguk leh han ṭe leh ṭhat te, seno han be leh el el thawm te chu an hre ta a. Mak ti takin an in en he haw a. Chuti an thlir ṭhap lai chuan an khaw tlangval te bungbawr em em maia an rawn kal an han hmu chu mak an ti si a, an nui a za bawk si. A ṭhen ten ar awp lai ar bawmin an rawn kawt lawng lawng a. Ar awta ar khung khawm rawn kawt khuang awl awl an bo lo. Vawkno rawn pawm nguk hreih hreih lah bo lo. Zachhawna chuan thing luang a lo ding vangin, Kha, thiante u, ral lak sum a va han dangdai ve, a han tih chuan tlangval ho chuan lo nui dar dar a. Ngalbual tlangval ran rawn khalh ten Zachhawna rawn en pah chuan, I chak lovang chhawn awrh, an rawn ti a. Innuih tha chung chuan an han intawk khawm a. Valupa Kawlkhama chuan, Khaile, Eng boruak nge ni ta ngai? Hei, ran nen a han tih chuan Zamzo Val Upa Kailiana chuan thil nihphung chu a chin chhuakin a han sawi a. Val Upa Kawla chuan, Khai aw, kan Val Upa Saitawka chu a fing hle a lo nih hi. Khai le, Tlangval sawmte khan heng kan unaute hi han letpui ula, kan riahna kha thlenpui hram ula. Zanah salak a inveng uluk hle dawn nia. A bak zawng chuan kan tlangvalte hnufual thei tur i han dawm law law ila chuan rang takin khaw lam kan pan ve leh zawk dawn nia. A han tih chuan insiam rem thuaiin an inthen ve leh ta a. Chhunzawm leh zel tur.